Welcome to Mizo Helpline Show channel. Rambuai awangin footballer si Ronaldo po an chungin an raltan Israel le USA trangkopin Iran an noi tak chu nasatin Iran ram sarkar an chiat pha a Iran ram chuan Middle East rang chu missile le drone mangin an bom ve a khovel footballer si Ronaldo omna Saudi Arabia rampo Iran sipaiten an beitara wangin voina billionaire si Ronaldo te an chungin an raltan ve thu an puang Israel USA le Middle East UAE Dubai Oman Doha Manama Saudi Arabia ram Riyadh khopui USA embassy thleng Iran chuan an bomzel ta ka wangin footballer le billionaire ne pok si Ronaldo chuan a private thlo theina mangin Spain ram Madrid khopuya anupui fanau te sahimna zongin aral tlan pui ve pok ani news atam ema wangin si Ronaldo chung te raltan lo thuwa zo fa journal chuan nem nge thei mi news kan nei lawa an puang mi kan ron tar lang top ani China Russia North Korea chuan Iran thawang an ho thu an puang towa US President Donald Trump chuan tuma an lo thu soin Iran sarkar nuai chimi vek an tum thu a soya thil chingfel turin thakat vel hun aw tur thu a puang ani Iran ram spaita chu an tlom tran towa USA nen in biak na nei an du thu an soi chu USA President Donald Trump chuan narin atlai to thu asoya an du dan 100% anga Iran ram policy adang lamma lo chu alet 50% of ma an nor chunjom tur thu ale vo bok ani